Vawiin hi October ni 29 2025 nilai ni a ni a, niminah thianpa Piangtea a lo leng hlauh mai a, kan titi nasa in kan nui nasa hle. Piangtea hian tuma hnena a la sawi duh ngai lo, nupui a la neih loh chhan te, YouTube ni lo thil danga zuan luh a tum thu te a sawi. Zoram Party politics thuril lutuk te kan sawi dun a, kan inkawmna hi a hlimawm mai bakah Zoram hnuk khawih thil te kan sawi a, a ngaihnawm viau ang. A tawp thlengin in lo en dawn nia. Tumah nen ka la sawi ngai lo ka sawi nen chu. Kan va han sawi tha em. Sawi tha lutuk. Aw tha ni mai. Ka rin aiin politics lampang pawh hi lo hria ka tia i hla thu atang pawh khan aw ka rin ai ni lo. Vei e, a nakinah chuan e Chief Minister pawh kan la ni lo tih pawh sawi thei lo. A dik chiah. Mi thiam apiang an thlang chuang mai lem. Thlang chuang lo. Lar a pawimawh tun a phei chu ni lar tawh bawk si. Lar chan san nia Mizoram mla chu. Zawng zawng kalphung hlui anga zawng zawng an ti nih chuan 28 ah mipui in paithla mai ang. Chu chu ni mai. Aw sira. Helaia hla thu ang deuhin maw. NLUP leh SEDP te Zoram mipui ten sira an hnawl e, hnawl e. Hla thu a kan phuah hi. Aw, mipui sorkar a nih loh chuan hei mai. Sira an hnawl dawn chu ni. E thianpa Piangtea lo leng lo lang hlawl mai a, khai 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 te hlawl chuan khawi lam thli chhiat nge rawn chhem lut che a thuk aw inchibai teh ang. Tah khan dah tawp rawh thutthleng ah khan i thau deuh a nih kha ka van lawm em hei min rawn tlawh a vawiinah kan ti ti ang. Piangte nen kan ti ti hi a ngaihnawm mai piah lamah politics te pawh kan sawi a, a tawp thleng lo ngaithla teh u, hei a nupui tur kan zawng nghal a nih hi rinai takin ram a lo vei tih te kan ngaithla dawn nia. Thingpui tui deuh kan in anga duh duh kan eng a, chhangthawp hi nem deuh a, tui lawm tawh. Nia. Hei hi Piangte nen kan ei zo vek dawn. Kei chu ti ringawt mai hian khawvel hi hman tawp hi ka tum lo a maw. Thingtlangah hna kan thawk a, lo hna maw ram hna, ram hnathawh atangin Hetah thingpui dawrah te kan thawk leh maw? Thingpui dawrah kan thawk a, mi inah te kan awm a, tiang khan chumi zawh chuan handyman hna te kan thawk leh a, driver ah. PNB a nih laiin tawh aw? Chuanin driver atangin zaiah, zaina atangin Pathian rawngbawlnaah. Rawngbawlna lampang atangin YouTuber ah tiang chuan khu ah hian Lo zawh kual ve hle mai a. Hianin a kai chho zel ni chu maw zawi zawiin chuanin tunah hianin YouTuber ah khawvel hun hman tawp ka tum lo va maw. Hei aia lian zawk beisei ka nei a, ka sawi chuan mi an nuai za dawn lutuk a, ka sawi lo mai ang, an awi dawn lo maw? Ka nih tum kha an awi dawn lo a. Ka va hre chak ve. An awi dawn lo a chuan chuan ka sawi duh lo a. A ka patea min hre chiangtu deuh pakhat hian ka naupan laiin ka zia zawng zawng kha an hnena awm ka deuh khan Min hre chiang ve ni chu maw? Driver ka ni dawn ka tlangval hunah ka ti. Ka len deuh hunah. A awi lo lutuk a maw? Nang ni ang ina driver in motor in khalh chuan motor i khalh chuan lei leh van hi a letling zawn a awm ang a ti. Khi van khi khawvelah hei hi khitah a awi lo lutuk sawina khan ta a ni. Mahse. Awi lo el tiang mahse kum hun thla engkim a lo inher liam zel a maw? Kan lo ni mai. Chuanin zai pawh hi maw kan zai a an awi lo kan lar te pi pawh hi maw kan hlawh hian awi lo tumah an awi lo ka sawi a. A nih i tum hrim hrim em zai a lar kha? Umm ka tum ka sawi a ka lar hma ka sawi khan an awih lo an awih lo min min nuih zat ta a ni chuvang chuan tuna ka nih tum pawh hi ka sawi chuan an nuih za dawn lutuk a nangmah pawh i nui mai thei kha vang khan ka sawi dawn lo tihian ka kal kan kal anga a hunin a rawn Her chhuah pui mai dawn ni, a rawn pho lang mai dawn ni. He khawvel hian maw kan Pathian zarah kan dam ang a, Pathian zarah dam that hi chuan maw kum li kum nga kum sawm te pawh lo rei miah lo dam that hi chuan maw hrisel that chuan. Kan inthlang thin a, kum nga an lal a. Aw. Ruling hian rei an ti lo lutuk kum nga hi maw. A rei na, aw khatiang deuh kha. A ni, a rei dawn lo. A rei dawn lo a, tum kan neih hian keimahni rilru pawh eng nge a ti thaw veng a, thil thar lo thleng tur han neih te hian nun a ti hlim a ni. Chu chu mihring tan hian a lo hrisel khawp mai a. Tin, nang phei chu Loivat-a mi inah pawh i awm kual tawh a, chuan TMB nih lai tawhin han Thingpui dawrah pawh kan thawk. E, thingpui dawrah i thawk. Chhang pawh an siam. Fakna te pawh ni nghal sela tiraw car rental bul erawh thar tha tak in vai te leh motor hmang duh duh hman theih turin chu chu min hmang duh te an awm a nih chuan englai pawn ka phone number hi description ah hian ka dah lang ziah kei chu chungah chuan motor hmang duh te an awm a nih chuan hman theih reng ka ni bolero tih kha kan sawi lang law law ni sela tih. Pu Edena te khan min rawn bia alawm. In inphur ta em? Ka hman loh lai a nia. Tikhan an fel khawp mai an va kal tluang then zawl ah pawh chuan kan nau ka tir. Mahse Pi Zonun te khan an fair ve tlat a. Khami motor bill a kha chu ami a nghah chhunga waiting bill zawng zawng te leh zanriah man te a KM te kha Bill kha ka siam sak ta tha deuhin an pe. Tichuan kan politics kal vel Mizoram chungchangah hian tawi te i ngaihdan zawt fe leh hrim hrim ang chenga Mizoram hian hruaitu tha Kan nei lo lutuk a, kan changkang lo i ti nge? Hruaitu te hi an tha tawk alawm le, hei kan changkang tawk alawm le Mizoram hi i ti helai bawr tak te tawngkam hnih khat. I zawhna kha maw tah hian sorkar politics lam kha min zawt a maw? Ka sawi tum zawt chu hei siam siam in kan hla ah hian maw? Khulai Buichali kawngah khan ka lo sawi vek tawh maw ti hian a ni. Mipuite pawh hi in enfiah kan ngai, midang pu loin mahni in check ru. Duhthu sam sawrkar kan hrawn ngai dawn lo. Adama thlate fel famkim awm lo, awm lo, awm lo maw? Duhthusam sawrkar kan hrawn ngai dawn lo ka ti tawp hla thuah pawh Adama thlah te fel famkim kan awm lo. Khawvela kan cham chhung hi chuanin tunah pawh zpm sawrkar hi Congress te, mnf te, PC te kan lo hrawn tawh. Tumah Sorkar chunga mipui lungawi kan awm lo hei. Heng kan hrawn tawh pathum party ah tuna mi kan la sawi kai lo ta. Kan lungawi lo a sang ni 23 inthlan dawnah media hmangin mnf sorkar kha paihthlak an ni ti deuh tawl mai teng media hmangin maw kalphung thar kha an rawn zuar ta a. Kalphung thar tih tur, tih ve loh tur thil tha dam tak kha an rawn tiam ta a ni. A thli pawh kha tle nat viau khawm a hun lai khan chuan maw tiang khan kalphung thar kha thil tha beiseiin thil tha Zoramah a thlen beiseiin dikna in hmun a chan An chantir beiseiin sorkar kha kan thlak ta a ni. Amaherawhchu kan han thlak ta a, tunah pawh helai hla thu a kan sawi ang tho tho. Duhthusam sorkar hi kan hrawn ngai dawn lo, khawvela kan sam chhung chuan ka ti kha a ni mai. Chuanin zpm sorkar chu tha viau turin dik tak leh felfai takin ro an rel ang kha kha kan beisei em em a ni mipuiin. Kum hnih vel an hmang tan chu. Aw, tunah kum hnih bawr vel an han hmang dawn a ni a. Sawitawng khan a hma mi pawh fak tur an awm chuang lo. Chutiang chin he sorkar kum hnih vel an ran tawh a. Hun an tam leh tho a. Hun kan tam lutuk a chhan chu kan ti ve lovang an ti te an ti a, kan ti ang an ti te an ti lo a tiang khan Thil engkimah an thutiam an bawhchhiat kha a tam lutuk tho a ni. A chhan chu YouTube ah te, FB ah te, IG ah te an intiamna video ngei a an sawi kha hmuh theihin a awm zel bawk sia. Kha kha media hmangin paithlak an ni a, mnf sorkar kha. Sangi 28 inthlanah pawh hianin Media hmang vekin paithlakin an awm lo tih pawh sawi theih loh. Tuna kan sorkar hrawn lai pawh hi maw a tun kum thum an la neih hi an hmang tha viau a nih loh chuan media hmang hianin tunlaiah chuanin FB te, YouTube te, IG te hi ram tinah a awm tawh a. Chuvang chuanin Media hi a pawimawh, media vanga tling an ni a. Media vangin an tla leh thei. Aw, media vang hian tuna kan sorkar hrawn pawh hi 2028 a lo thleng ang a, kum thum hun an la nei hi. A tha thei ang bera an hmang a nih loh chuan media hmang vek hian Paihthlakin an awm ka ring. Kan rin dan a inang hle mai a, tunah hi chuanin kum hnih chauh an la hmang a, kum thum kum li hi en chhin ila tah chuan an that leh that loh a lang tawh ang ka ti ve thin a, a phun te pawh kha kan sawisel chuang lo a, anni pawh an sawi ang diak diak khan tih lo thin ve deuh bawk si nen khan i ngaihdan chu a tang lawnin a fing hle mai. Kei pawh ka ngaihdan chiah a nia. Kum thum hun an la nei. Aw kum thum. Hei hi a tha thei ang ber a, a dik thei ang ber a an hmang a nih chuan mipui ho chu an in ngaihtuah nawn leh mai thei. Anmahni vote tur hian maw? Tunah tuna lan danah chuan vote hi lak kir theih leh chu ni se, lak kir chak, lak let chak hi an tam lutuk ringawt. A dik chiah. Tunah hian maw? Dik chiah. Chu chu ni tun kum thum hun an nei hi. Hmang tha rawh se. Aw, hmang tha rawh se. Aw, chin an duh leh chuan. Aw. Aw, a dik chiah. Kan chah duh a ni he sorkar hi. Chah mawlh mawlh ang aw. Aw. Kum thum chhung hi hmang tha hram rawh se. Chin leh an duh chuan. Chin leh an duh chuan. Chumi ni lo tun ang boruak reng a nih chuan. Mipuiin an paihthla ang. Media hmangin, media hmangin An paithla thei. Chuan media leh mipui tangkawpin kan ti ang e. Aw. Media leh mipui tangkawp hianin awlsam te an paithla leh thei. Chuanin ka sawi duh chu party-ah hian eng party-ah mah hming ka la pe lo, membership fee ka la pe lo tih hi Za ah za khat ka sawi duh. Aw, kan inang chiah. Kei pawh ka ni tho. Umm, khatiang khan tu eng party ah mah chhui chhui rawh u. Ka hming hi an hmu lo ang. Eng unit ah mah maw, khawilai block ah mah, khawilai headquarter ah mah politics party hrim hrim ah hian ka hming hi in hmu lo vang. Chu chuan i tawp mai neutral ka ni a, tuna ka sawi pawh neutral mit atangin ka rawn sawi ni kha. Zpm sorkar hi kum thung an la nei. Sorkar nawn an duh chuan dik fel fai, fair takin engkim hi an kalpui tur a ni. Induhsakna uchuak nena tun anga renga an kal a nih chuan mipuiin 28 ah an vote hmangin khuah an paithla dawn cheu. Chu chu kan sawi tawp duh a ni. Tlang deuhin zep kan nei lo, neutral kan nih avangin Tu hmai eng mah hi kan zah ve lem lo maw? Awn lam kan nei lo bawk a. Ka sawi nan mawlh mawlh dawn hei chu maw? I kum thum hun hi dik lo taka A, hna lak chungchang ni emaw, contract hna ni emaw, engkim mai zawng zawng hi zawng zawng kalphung hlui anga zawng zawng an ti nih chuan Sangni 28 ah mipui in paithla mai ang. Chu chu ni mai. Aw sir a helaia hla thu ang deuhin maw. NLUP leh SEDP te Zoram mipui ten sir a an hnawl e hnawl e hla thu a kan phuah hi. NLUP sem thin chu tunge Congress, SEDP sem thin chu tunge MNF hi maw. NLUP leh SEDP te Zoram mipui ten sirah an hnawl e, hnawl e. Hnawl mai ni lo, hnawl kha a double. Aw, a double a ni. Chutiang chen 28 ah bana kai policy kha sirah khan Zoram mipui te an hnawl mai thei cheu a nia, kum thum hi in hmang tha lo a nih chuan. Mipui sorkar hi mipui sorkar a nih loh chuan sirah hnawl a ni leh mai. Aw sirah an hnawl dawn chu ni. Ka rinain politics lampang pawh hi i lo ngaihven i lo hria ka tia zawk a, i ngaihtuah hmel vak lo a ka ngaih laiin ka rin aiin i hla thu atang pawh khan i vei ve zia a lang chiang khawp mai a. Aw ka rin aiin i lo Vei ve tlat. Kei chu sawi tawng khan a tet te atangin a vei a chuti kha ti a ni ve lo. A hunah khan a lo inhawn chuan na men lo luh chilh duhna kha lo awm mai. Khatiang kha a ni zel. Tunah Vanlalsa lo pawh a tlangval tih atanga ram vei mi chuti kha ti hla a phuah an tia. Kei chu ka ni ve lo. Vei pawh ni la ka luh chilh atangin Hlawhtlin hma loh ka bei mai ang. Khatiang kha ni mai ka mizia Pathian min hruai dan chu maw. Tet te atang lo vei chiam kha a ni ber lo ka ti na keimah nun atang a chiang. Kan va han sawi tha em. Sawi tha lutuk. Kha ni mai. Chuan tawngkam hnih khat kan sawi ve nga aw. Kha lai tak kha. Tia lirthei eizawng ka nia. Congress khanin driver te eizawnna kan siamsak dawn loan awlsam zawk. Driver min ngaihsak tur thu an au a, aw inthlan dawn a an sawi kha a nia. Cheng hnih khan kan va in register ve nia, kan va in ziak lut ve nia, driver tam tak kha beiseina neiin kan va in ziak lut a. Mahse, an han sorkar ta chiah a, driver hming a lang tawh lo. Chuan Mnf sorkar tun 18 chhoan sorkar lai khan hei tuna Education Minister Puma Thlana khan driver hamthatna kha session ah khan Assembly session ah khan driver thla thla vang hauh em em khanin a rawn sawi leh ta a ni maw rawn sawi leh ta driver kha chu hei ZDU ah ZDU member te ka nia Zoram Driver Union ah hian maw Chungte chuan kan lawm em em a, aw thlavang hauhtu kan nei dawn e kan ti a. Mahse 2023 ah kan han inthlang a, hei an tling ta a zpm a sawitu Puma Thlana kha hei kum hnih ni tawh a, driver hming a lang leh tawh lo reng reng mai mai kha kha a ni mai. Thutiam kha An sawi tawh nih chuan an sawi ang khan awm ve thin sela. Enga ti nge vawiin ni thlenga driver thlavang hauhtu opposition an nih laia min hmangaih em em tu kha tunah zpm ah ruling in minister an nia driver hming lirthei eizawng hming kha sawi lan a awm leh tawh lo te hi tunah hian ka sawi lang ve chak a nih chu uar deuhin. I sawi kha ka hria Puma Thlana khanin Assembly House ah bill a han pu lut a, mahse mnf sorkar khanin an pass pui duh lo a ni. Pui pui duh lo ve, lo hre ve ve thap mai a. An pass i pui duh lo ta ni khati hun lai mnf sorkar khan a sawisel tu pawl a hetah a video an en let thei vek a la awm ta youtube ah pawh an pass pui duh lo ti phawt te ang kan sawi sual lo an duh lo an pui duh lo van pass lo kha ni ta a ni. Tichuanin Chuan driver te kan lo nih ve tho vangin maw? Chuanin kum hnih thum tihian kum kha lo inher a lo liam zel ta, kan inthlang leh tan mla inthlanpui nunung ber maw? Amah Doctor Mathlana khan tling leh chiah Minister a ni a, Assembly House ah pawh session vawi engzang an nei tawh tuna tum thum nge tum li lai an nei tawh ang chu. Tiang khan i sawi chiah kha. Opposition a nih laia driver inti hmangaih em em, hma khawngai em em, ham thatna tur An duang an sawi te a tha a nia. Tha e. Aw a tha lutuk a nia maw. Kan ni ZPM that dan tur hi kan ti nghal a ni tawh. Khang zawng zawng te kha min bumna vek kha lo ni chu. Hei aw la lang leh si tawh a. A hei. Thumah hianin min rawn hmangaih thar leh thei ang em aw. An sorkar ta cheng a sawi chiah kha ka rawn tawmpui. Tunah chuanin Khatiang bill te kha rang lama amah a rawn minister ah te rawn awm leh anmahni sorkar a nia bill pawh kha put luh leh te kha a theih tawh lo nge danah chu kan hre chuang lo a maw? Theih lo awm lo. Chu chu a ngaihsak zui leh tawh lo reng reng kan ministry kha a hun lai mla Tuna Minister ni ta, thil tih theihna pawh nei zawk ang a lang maw? Khatiang khawpa vei te chu Minister rual chiah khan session hmasa berah khan rawn put luh leh mai tur a nia. Niang chu ka rilru a lo lang hmasa ber chu kha kha ni kei pawh maw? Chuan an pass mai dawn a. Aw an pass. Opposition nih lai kha chuanin an tlem si an pass thei lo a. Thei lo. Tuna chuan a put luh kha ok ni mai a. Aw han ti ta chiah se. Kalphung thar a nihna te kha a lang leh zual tur a nia maw? Danglam a tha lam zawnga danglam sorkar kha a nih kha a lang ni mai tur hi a nia, a nia, a nia. Kan va sawi tha em? Aw, sawi tha lutuk. Aw, kha kha ni mai. Chuan a nakinah chuan e Chief Minister pawh Kan la ni lo te pawh sawi thei lo. A dik chiah. Mi thiam apiang an thlang chuang mai lem. Thlang chuang lo. Lar a pawimawh tun a phei chu ni lar tawh bawk si. Lar chance a nia Mizoram mla chu tawh. Mizoram ah chuan mla ni tur chuan lar phawt a ngai. Chu i lar leh tawh e. A va hnai tawh ve te a. Ti daih teng. Mi thiam dan tal siam thiam mi a constituency khata Kan duh ber kan thlan te chu mi chung nung thiamna pawh ni tur a tih rual rualin Mizoramah chuan a letlingin kan kal a, lar apiang kha Zeze footballer kan thlang a, a lar em em a maw? Chuan Sailo a tunah tling dawn nge dawn lo an ti chho leh a, a tunge Baryl-i pawh Baryl-i. Pi Baryl-i pawh Pi Baryl-i. A hmel tha. Ani pawh lar alawm. Lar bawk sia, hmel tha bawk sia. Hmel tha bawk sia, pian nalh bawk sia maw. Khang kha lar hi ngai ta, i chance a tha hle mai a. Nila chuanin hnai thawk ang tiraw? Eh, keini chuanin kan sawi anga a takin kan thawk ang. Ni mai e. Thu ringawt a sawi hi, thu ringawt chuan mi a ti na thin. A takin kan thawk ang. Kan thawk ang tih la hei a takin kan thei chin chinah pawh media ram thatna tur, ram hmasawnna tur nia kan hriat chu a tul chuan tu hmai engmah zak loin kawngpui pawh kan khawk mai. Ni mai, a thatna tur a nih vangin. Khatiang khanin kan ti mai. Sursa hnuaiah maw ram hnuaiah kan kal, sursa hnuaiah thosi karah kan kal mai. Khatiang khan tuman hlawh nei lovin hlawh nei lovin hlawh nei lovin kan thawk mai. Khulai kawng chhia zu kal hahthlak dan tur khaw lum zia te ngaihtuah chuan i fak awm kan hre vek ang. I channel hi en nasat a nia, i hah dawn a khua lum a, chirah te in han awm a, kawng chhia te in han dai a, a va rapthlak em. Khatiang khi hahna chhan pawh kha kan ram hruaitute vang a ni ta a ni. Tawh politics kha rin aiin i hre bawk sia kan sawi thei lutuk chuan. Politics hi maw i rin ai daihin ka tui mai thei. Chu chu lawm i hre dawn miah lo maw ka ti mahse ka rin aiin i lo hria a. Kan ti ti thuk lutuk chuan a tha lo ang. A tha lo ang. Tu ten emaw min hawp palh ang. Nia min hawp palh ang. Subscriber ten em phang a tiraw. A dik chiah. Aw kha kha ven thawn ve ngai a. Aw ven thawn a ngai. Neutral ni mai lo maw. ZPM thu leh hla kan chhuah tam leh ZPM ah min ngai a. Mnf kan chhuah tam leh mnf ah min ngai a. Congress kan chhuah tam leh Congress a nih hi. Tiang khan maw. Kan neutral zia te hi hria se chuan tiraw? Aw hei tun hnaiah pawh kei phei chu maw Pu MK YouTube ah hei tunah hianin one day a nia vote lak ki leh hial an duh a van rapthlak tak em ZPM sorkar a beidawng te Ka ti hmiah mai, thupuiah pawh maw hei FB leh IG leh YouTube ah ka post a, FB bik ami tunah hian sing sarih sangriat sang sing sarih sangriat zakuan an en tawh. Sing khat hi chu sing khat pawh tam lutuk viewer ah hian maw. Chuang chuan media hi a pawimawh a nia aw. FB kan nei a, IG, YouTube, YouTube channel pahnih, social media platform pali ka nei. Aw chu khata i post kha. A rual a aw ka post phei chu a darh zau leh zual. Tuna hemi zpm Sorkar a beidawng te vote lak kir an sawi video an sawi ni van ka phuah chawp chuang a thu a in awm vek a. Hetah pawh an comment ah Vauna ang reng a rawn awm ta. Hetiang hi i tih chhuah chuan i sim lo chuan subscriber te i youtube channel te a tla hniam ang tiang che in vauna ang chi te kha awm ta a ni. Engah mah ka ngai lo. Aw khatiang te kha a ni ta. Tang ul tak tak hian tam a tiraw? Kei chu ka mnf bang pawh ni chuang lo a mi in kan duh a tih chhuah kan duh an tih chuan min min ko a min ruai a nih chuan Khawiah pawh kan kal mai. Aw, kan video lo entute kiangah hriat tur ang chi thi vei ve ruk te pawh i nei ve mai thei a, thui pawh ngai lo a tawngkam hnih khat. Nia, i beisei loh lam deuh thil kan sawi ang e. Dampa bialah khuan by-election neih a ni dawn a, in inthlang dawn a, vote inthlak dawn a. Dampa bial mipui vote 2000 leh 20 chuang awmah khuan a thei hram chuan Dampa bial mipuite u vote thlak hi in chanvo a ni a, vote hi lo thlak theuh turin ka lo sawm cheu a ni maw? Vote thlak ula khua leh tui tha in ni mai, khua leh tui tha in nih duh chuan Tuna in vote hlu tak November ni 11 ni hian in thlang dawn marawh chu chumi kha mi party chu lo vote ro tih lam kha ka sawi lo. Vote thlak kha in chanvo hi hlen ngei ngei turin thinlung takin ka sawm cheu a ni. Vote thlak tura kal ve si in line ve si kha nota a hmet khan awm ta thin a ni. Hei hi nota hi i hmet lo hram ang. Kha kha a ui awm leh ta a ni vote thlak ve vote a hming pu a hming a vote thlak pu ve si vote nung lo kha thil awm thei a ni a fimkhur a ngai bawk a ni vote kan thlak pawh hian maw. Keini chu kan neutral bawk a tling turin kan duh vek tur aw. Kan duh vek tumah chumi khami party kan tihsak thei lo cheu in vote tur in duh tak kha vote tawp mai rawh u. Rilru fim takin tin Ka sawi kai dawn. Aw, sawi rawh, sawi rawh. Vote hral loh tur. Aw, vote pawh hral loh tur. Aw, a van tha em, ka sawi tha thiam. Tha lutuk. Aw, mihring hi KS leh sal hi hralh thin an nia, lei theih an nia. Sum leh pai mai mai a lei theih nih loh tur. Ka van sawi tha em. Sum leh pai an lei che chuan KS leh sal ang chauh an ngai che tihna a ni. Ni mai. Chuvang chuan vote hi hralh miah loh tur a ni. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a tih kha Bible ah maw Kristian ram angah chuan ringlo mite chu midang an ni maw? Nichinah khan uar deuh a sawi i nei kha vawikhat sawi leh lawk ang. Eng nge ni kha? Thawh chhuah ni lo. Kut tling lo a sum lak. Kut tling lo a sum lak. Kut tling lo a sum lak a hausak thut hi chak lo vang u. Aw kei pawn ka fail tawh a ni. Aw. Ka lo dai tawh thil a nia maw kha kha chin miah lo tur. Tunah pawn khalai kha i uar riau a kei pawn ka uar duh a kut tling lo. Tak hi chuan hausa ki tum lovang u tin lo hausa pawh ni se hetah kan thlah te zelah pawh keini khan lo tuar hman chiah lo pawh ni la kan thlah te zelah chhiatna rapthlak zawk a thleng thei a, eirukna te maw hlemhletna dik lo taka sum lak luh tin ruihhlo hmanga maw sorkar leh mipui kohhran phal loh ang chi a hausak kha a tha lo tin mi pakhatin Dam chhung rei lo te ah ram kan ngah lutuk te hi sim thei la fan tha em tur aw ram te hi hmun 20 dawn ah a mak ta duai aw an han nei a hei chu kan fa kan tu te in tur tih te hi chu thu hran ni se la an luah sen loh heta an ram neih sen loh hmun tam tak ah an nei a maw mi harsa leh chhumchhia zawk te in leh lo sak ve Na tur zawng zawng dal khawpin ram kan nei zo a, kan hausak an hausa hlawm sian lei zo a, heng te hi haw u, in hmun 2 khat neih hi duh tawk ila a fan nuam dawn. Ni e, a dik khawp mai ka tlawm eh ka tlawm ka ti. Ka thlawp zawng tak a ni thusawi chu maw? I china kan sawi kha kut tling loa sum lak hi Bible dan kalh tlat a nia, kut tling loa hausak thut tum ang chi te maw? Pathian duh loh thil a ni van kei pawh ka lo fail tawh na thil a nia, ka tum tawh lo hrim hrim cheng nuai sing khat hlawh pawhin Thil eng emaw hote sorkar khawtlang kohhran an duh loh chi min tihpui la rawn tih pawh ni cheng nuai vaibel chhe chhiar se lo pawh hlawh dawn a ka duh lo. Aw a duh hian ka duh lo tawp. Chuan ka sawi tum tak chu tunah pawh hian Aizawl khawpui chhungah ngei ngei pawhin tla chhe thei lo tur ang kan ngaih mi hausa tawn taw palar si tla chhia an awm a hming chu kan sawi lo vang. Tiang khan tla chhe thei lo hian awm lo, mit khap ka lo ah hian a tlak chhiat theih a ni aw. Tlak chhiat theih. Tlak chhiat theih lutuk. Aizawl ah hian maw chutiang pa hausa, mi hausa tla chhia hi ka mit ngei a ka hmuh pawn awm. Chuvang chuan kut tling lo a sum lak te, hausa kan lo hausa nih pawn chapo miah loh tur. Chapo hi Pathian a hua a ni. Point khatah chuan sawi zo vek lo ila, Ni dangah a tul leh maw? Ila. Chuan kan inkawm leh hunah chuan i thil tum pawh kha lo hnai kual tawh mai thei a, tiraw? Thil chu tum loh chuan hlawhtlinna awm lo va, tum hrim hrim kha a tha a. Kei hi nupui hi Pathian hian min pek a tum lo nge ni nge maw ni dawn chu ka ti thin a, ka ti thin a han ti la. Ti chang hi ka ngah. Hei kum sawmli ral kan kai tawh a maw? Chu chu lawm zawh che kha ka lo tum ve deuh chiah a nupui chungchang hi neih i hun tawh ve sia, ka rin aiin i nei har sia. Neih ka duh reng mahse A dik tak chuan ka la chawm zo lo va. A. Ka chawm zawh loh vang hianin ka huai lo bawk a. Chuanin dik taka sawi chuanin sorkar hnathawk nupui min chawm theitu ang te ka duh miah lo. Hei hi ka atna ve te pawh nia a ni ve bawk a. A chhan chu. Sorkar hnathawk hmeichhia te leh hna nei hmeichhia reng reng hi a tlangpui thu in a tlangpui thu ah chaw rual in za a sawmkua pakua ang vel hi chuan in an pasal te an hnuai chhiah ngei ngei hei hi hmeichhe kut hnuai awm hi ka duh si lo va a dik a dik chuan maw. Hmeichhia an duh dawn min her kawi tur a ni lo ka ti tawp. A dik chiah ka ngaih dan chiah nia. Ka duh lo chuvang chuanin min chawm theitu tur hmeichhia hna nei tiang te pawh ka duh lo. Chuai chuan kan thuhnuai awm thei tur min hmusit lo tur maw? Min hmusit lo tur maw? Kan dinhmun kan nihna zawng zawng min hriatthiampuitu hmeichhia kha ka mamawh a ni mai. Mihring reng reng chuan a hmeipain duhzawng te hi kan nei vek a, chutih rual chuan kan duhzawng lo deuh kan hmazawna a lo tlak a loh theih loh a kan neih a tul chang pawh hi a awm ve thin bawk a. Marawhchu. Ka sawi tum zawk erawh chu hmeichhe tlangpui, hmeichhe nawlpui hianin heng ruihtheih thil a inhnam hnawih lo kan tih te pawh hi leh Pathian ṭih te ruihtheih thil a inhnam hnawih lo te hi nupui ṭha hmuhna a lo ni chuang lo tih hi keimah aṭanga ka Hmuh thiam dan chu a ni. Tunah hian an awi lo mai thei a, keimah hian a chiang. Zu leh hmuam engmah kan ti lo va, zu leh hmuam ruihtheih thil, zu leh a kaihnawih ruihtheih thil hrim hrim hi ka duh lo tawp. Zu leh hmuam ka duh lo va, ruihtheih thil intheih chi ruihtheih chi ka duh lo a. Damdawi rui theih chi pawh ka duh lo bawk a, theipa tawpin Pathian thupek te ka nunpui bawk niin ka inhre bawk a maw? Theih chin chinah a zawng zawng hi chu kan nunpui thei chuang lo. Entir nana hmasanga inpi leh pu te ramri lo kham tawh chu insawn tur a ni lo tih ang chi thupek te zawm dawn a takin nun pawh nunpuina chhan tur kan a chhan chu In leh lo hmun hma kan nei tlat lo. Khatiang deuh khan. Marawh chu thei chin chinah kan hma nitin kan nunna thupek kan zawm kan nunpui tur a kawi ngila kan a taka kan pen chhuahpui tur ang che chuan thei chin chinah chuan ka nunpui ve chuan ka inhria a tiang khan Nupui tha hmuhna pawh lo ni chuang lo ka ti duhna a ni chu. Khang rui theih thil tih loh te, Pathian tih te kha nupui tha hmuhna a lo ni ber chuang lo. Nupui tha te chu sawi loh, nupui hmuhna kha lo ni chuang lo. Mahse, i ngaihven tawk lo a nih pawh ka ring a. Avang chu tun kan tawng huat thu suah. Pa berh ve te te, harsa ve te te tia hmelah pawh tipuak bik lo pawh hian a ngaihsak chuan an hmu thei em mai. Chuvang chuan i ngaihsak tawk lo deuh ngawn chi chu aw ka ti a kei chu thalaia kha chu. Tin Pathian chuan a hun takah chuan a pe ang che tih chu ka ring tho na chuin Nangmah hian a i tum lo zawkah ka lo ngai lek lek hman a, avang chu i tlangval rei ka tia. Mihring lam thahnem ngaihna hetah chiah hian maw Pathianin a hun ruat a lo thlen si lo chuan leh Pathian tirh kan nih loh chuan mihring lam thahnem ngaihna hma lo lak chiam hian Awmzia a nei lo tih te ka hmuh chhuah phah a maw? Hmeichhia chuan min rawn bia te an awm a, aa min rawn bia min duh viau ang ten an awm ti mai ang, phone call atang ten hmaichhan a inhmu a pawh. Mahse kei chu ka sual ve na chu WhatsApp message ah te lehkha kan va thawn a ti rawh. Vawi ni, vawi thum, vawi li, vawi nga, vawi sawm thleng kan thawn. An online reng, mahse kan message an en duh ngai miah lo. Khatiang kha chu fair. Khatiang kha ka mi tawn chuan ni tunah hian. Chung chuan ka block hmak hmak. E ka block nasa lutuk tunah hian Mizo nula hi e engzang nge ka block tawng aw ka phone number englo nei ka ka nei ho hi khatiang message kan va then a vawi khat mah lo en duh ngai lo. An online tih lang reng tho si. Khatiang kha a ni mai. Kei chu maw ka bawl zui paih lo, ka bawl zui thiam lo. Hmeichhia ka ti ang a, midang an duh zawng kha chuan en sak tho. Chu chu ni mai. I lamah ka tang ve tho a, nangmah duh tak taka hmangaih a, pasal atan pawh i elo chu ni se, i message thawn rual khan a online tho tawh. An en ang. A en char char tur a nia. An en tur a nia. Ka hei min duh min hawp deuh anga rawn awm te an awm thin ni chu maw mahse phone message velah te han be dawn ila maw en duh ngai thak lo tam tak ka block tawh tunah hian maw. I fimkhur thiam pawh ngai khawp ang. Avang chu nangmah hmangaihna leh duhna tak tak Nei chuang si lo a, nangmah neih rawn chenpui vel mai mai tum te pawh kha an awm thei dawn khawp mai maw? Ka duh lo. Hmeichhia hian sum hi cheng khat mah tuna YouTube ka khawih hnu hian ka la hmang lo tih theih a ni. KS ka ruai ngai lo va. Hmeichhia tumah hmun fianrialah te park ah te ka lenpui ve ngai lo, ka duh lo. Chu chu ni mai, dik takin, fair takin, tunah entir nan hmeichhia pawh lo phur ta teh reng pawh in la pawimawh tih tur nei ah kan chhuak. Engmah hei hmeichhia ka chhuahpui reng reng hian, Zahmawh rawngkai a dik lo deuh ah hian mi ka beisei ve ngai lo. Tiang khan maw kha kha ka beisei ve ngai lo va, khang te kha pa lo min ti nge niang aw te ka ti thin a maw. E ka hrethiam lo hei ka fimkhur ka nun ka uluk maw ka fimkhur hmingchhiat hi ka tum lo tawp. Ruithei thil i ti lova, hmeichhia mipat zawnga va hriam kha tul chuang lo a, i duh zawng a nih kha chuan a hmangaih bia thu kha hlan mai tur a nia, kha hei hlan lo lutuk te pawh a ni ve te. Chuanin tlang deuhin sawi ta ila, tlangval leh nula in ngaihzawn chung chu e hei hmeichhia te chu remchang hmuh chuanin kiss i tur alawm. Te an ti tawp a, va kiss la tiang khanin. An lung ti leng i ti leng dawn lo khatiang te ka duh lo maw ka duh lo tawp tumah khatiang khan tih ka tum ngai lo chutiang chu a ni a zahmawh rawng kai hrim hrim hian zan laiah pawh chhunah pawh khawi hmunah pawh kalpui la tu hmeichhia pawh va ni rawh se khatiang khan tumah ka beisei ngai lo. A tih pawh tih lo tur kha lam kha chu maw. Ka duh lo hrim hrim. I ti fuh a, tin ka support che ka a tha ka ti. Tin in kiss tih vel te phei chu nupa tluk deuh tho a, kan in ngaina tawh a, inneih pawh hnial lo kan nih hnuah thleng tur a nia. A zan reh a maw, a fal deuh a maw, a chhuahpui avanga kiss tih vel kha va tum tur pawh a ni lo a. Chuvang chuan. Kha lam zawng kha chu kei pawh tha ka ti lo, mi tam tak sawi dan kha maw? Nupui chungchang hi Pathianin ka ta tura a ruat hi nen hian kan la intawng kan la intawng fuh lo ah ngai ta mai la maw? Hei mihring lamin a thahnem ngai a. Hmak lo lakna zawng zawng hi a tlawlh fai vek ka hrilh ang che. Tumah ka la hrilh lo chung te chu tumah nen ka la sawi ngai lo ka sawi nih chu hmeichhe chungchangah maw a tlawlh fai a tlawlh zel a tlawlh zel a tlawlhna chhan chu ah kan sawi tawng khan thiante pawh ruai lai ti aw thiante pawh ka ruai nula chai dan chungchangah te aw maw engtin nge ka sawi ang engtin nge Hmeichhe ah in min lo ngaihna theih dan chu engtiang tawngkam nge kan hman ang message kan va thawn ang khang zawng zawng pawh kan bei a ruk chuanin kan zawng ve langsar lovin thahnem ngai takin kan melh ve reng mahse kan la hlawhchham aw nia ka ngai ber mai kan hlawhchhamna hi Ka thufingah chuan hlawhchhamna hi hlawhtlinna tih hi a ni a, chuvang chuan hlawhchham zel rih mah ila ka hlawhchham hlen lovang, ka hlawhchham hlen dawn lo tih hi ka inhnemna a ni. Hlawhchham hlen hi ka duh lo, ka hma awm atan hlawhchham hlenna hi ka duh lo tawp, hlawhchhamna hi chu a awm ngei ngei tur a ni mihring nunah. Hlawhchham loh chuan tiraw tum Aw hlawhtlinna kha awm thei lo. Awm thei lo a. Aw chuvang chuan beidawnna pawh awm ang. Beidawnna atangin beiseina thar te lo awm thei. Va dik kha lai kha pui. Khang vel avang khan tunah hian a lan danah mai chuan Mizo nula tam tak Ka block tawh cheu a tunah hian khang kha Pathian ruat in ni lo ni mai ka kawppui tura Pathian mi ruat in ni lo a ni mai chuvang chuan tu ber he nge Pathian mi ruat a awm ang lah hi a ri ruang a ruang a hmuh tur lai la awm chuang si lova chulai vel chu a nia thapui tho a han zawng chu ka ni chuang lova maw. I ngaihsak lo lutuk an lo maw kan tihna chhan Ka ngaihven ve deuh a maw? A ruk te chuan ka ngaihven a. Chuti khawpa free ni si hi ruihtheih thil leh hmeichhia ah te dik lo taka Pathian duh lo zawng ti lova nun tluang taka i nung hi hmu fuh che hi an van nei ngawt in ka ring a. Chuan nula te, aw nuthlawi te pawh ti teh, nuthlawi te emaw nula te pawh a ti la, lo hre lo ei piang te hi a fel a that te lul nen pasal atan rawn zawng rawn thlang teh u, a number te chu hei a number chu a channel atang hian a nei theih vek a, nupui te vuak ching reng te hnathawk peih lo. Nitin a awm mai mai te neih ngawt ai chuan Piangte hi rawn thlang teh u, rawn nei teh u, a duat dawn cheu hian ka hre lutuk a, nupui nupui tha deuh fel deuh i neih chuan nupui duat deuh chi i nih ka ring ve. Umm e duat viau ang, duat dawn lutuk. Pathian hian khawvela awma chi thah pung turin mihringte min ruat a, nupui nei lo ringawta i awm hi kan awma hi Pathian remruat chu a ni hran miah lo ang, ka rin danin nupui nei a, fate nei a, khawvel ruah khat turin chi thlah pung tur min tihna hi chu nupui i zawna kan zawn chuan kan hmu ngei ngei tur a ni. Kan thianpa pawh a kat deng lai nupui neihna chang a hre si lo, lo haw rawh nupui i nei an tia, An ko haw nia ka deng lai kha. Nupui nei la ka duh em mai. Hei in lo upa ve zel a, dik tak chuan dam loh ni khua mahni i dam lo te kha. Nia. Khangah te pawh khan han duat a. Tumah an awm lo. Chhel tak kha kha nia maw? Pathian hian chhelna nun te min zirtir zel a ka ngai a maw? Nangma rilruah hrim hrim hian enge i tui zawng hrim hrim? Ka tuina hi maw midang ang lo deuh hian a inthlak thin a maw? Midang ang lo deuh ti ila midang hian ni ve tho em ka hre lo a, ka naupan tet lai chuan hemi chen ka ni lai chuan ka puitlin hunah motor ka khalh ang driver ka ni ang tih hi ka tuina zawng tak ka nih chak a ni ka naupan lai chuan. Mahse driver te kan han ka naupan lai ka nih chak kha chu Kan lo ni aw kan ni ta a tikhanin kha khawvelah kha chuanin a level kha i kan dah hniamna pawh ni chuang loin kan la duh tawk mai lo aw tikhan a ai sang kha a lo awm leh zel ni chu nih chak kha maw nih tum chak tumna nih chak kha kha a dang kha lo awm leh ta a ni chuta tangin kan sawi driver atangin zaithiam lar nih tum chakna kha a lo awm leh ta a ni ka tuina zawng kha tikhan chawpchilh dawn tuina kha a rawn awm chho zel a ni kan tui te lah hi kan tui chilh thei khawp a maw chulai chu nih ka ring aw chutiang chuan hlawhtlin ngei ngei duh chi kha ka ni a a hma atanga ruat lawk em em pawmna te hian han tui thar zel mah ila Hman atang lo ruat loh ang maiin hei hlawhtlin hma chuan bei ngar ngar chi duhna thinlung kha a lo awm thar zel. Tikhan zai lamah zaia lar chhoh kha kan han nih kha kan han tum ta tlat a ni maw? Kan tui chho em em bawk a, hla te kan phuah a. Kan lo lar leh ta a ni. Pathian zarah ti zel teh ang. Kan lo hlawhtling a, zaina rimawi khawvel, music rimawi khawvelah huangah pawh keimahni phak tawkah chuan kan hlawhtling, aw kan hlawhtling leh ta a ni maw? Tiang khanin a lo ni leh ta a ni. Khami dawt a ka rilrua lo awm chu hausak kan sawi zau ang kan hun lai khanin Driver kha ka ni thin ta kha tih lai khan mahse driver ni reng chung si khan a hun lai tak tak kha chuan motor pawh ka khal hman lo va chhun zanin zai tu te kha min sawm reng a hmun hrang hrang ah maw tiang khan ka sawi tum zawk tak erawh chu sum leh pai hi kan hmuh tam pauh leh neih belh duh zel na kha a lo awm ta mai ni amna hianin tawp in Tai tawp chin kha awm lo tawp mai ni maw mihring nunah hrim hrim hian tiang chuan hausak belh duhna kha a lo awm ta. Marawh chu chu hausak belh duhna pawh chu hlawhtlin tumin kan bei ta a ni. Marawh chu a kawng kha a lo fuh ta lo a ni. Hausa tur hian short cut a, short cut, short cut Hnaite hausak hi khami hausak kha ka lo tum ta a ni. Aw a awmzia chuan heta hniamna step khat step hnih step thum tian a inrem chho tur a nia. Khami kha ni lovin ka kawng zawh hausak ka tum dan kha lo dik ta lo ta a ni. Number four te Ka thianpa in a lo khawih thin a ni, lo zuar thin a, min pui la, chutiang khatiang chu ka ti sak ang che, bul pawh eng emaw ka tan sak ang che nga a ti ta a ni. Tikhan ni rawh se ka tia ka pui ta, ka thianpa chu maw number four te kan khawih chho ta, keimah te thlengin kan addict chho phah ta, kan zu thin a zukin maw chu chu kan vanneihna kan sim leh theih phah nan ta chuanin tikhanin Shortcut a kum hnih khat vela len deuh maw car dal tawk te han nei a tarmit dum te an bun a aw tiang khan khawlaiah a bialnu lem lo pawh sum awm chuan tu pawh kan lenpui ang tih vel mai mai khan Beisei khan number four te kan lo khawih chho ta a. Hausak thuai tum hi Bible ah hian a lo phal lo. Tiang deuh khan Pathian phal loh thil kha ka lo khawih ta. Pathian a rem tih miah loh thil shortcut hausak thut, hausak thut a nih chu. Aw kut tling lo a sorkar khawtlang kohhran a an duh loh an pawm loh. Hmanga sum lak luh a hausak in hai vur, in lak len, aw in lak ropui kha ka tum ta ni chu maw kha aw. Pathian a lo rem ti ta chiah lo ta ni kha chiah kha ka chet sualna chu ni ta ni kha kawng erawh chu a fuh ta lo a central jail a te ka tan phah ta a ti khan ka tlak chhiat phah ta ni. Tiang khan kut tling lo a sum lak luh hi, hausak tum hi, ropui tum hi a van tha lo tak em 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 tih te keimah ngeiin a takin Pathian min dai tih training na ka ngai tun hnu hian. Ta khan a nih leh i piang i la piang thar lo nge? Piang thar nang. Piang thar lo e. A awmzia chuan maw min pui phawt rawh ti a khawih pa khan kum hnih khat bak a ni lo ang ka inhnam hnaih chhung pawh a rei lo. Kan pui phawt ang min pui phawt rawh a ti. Khatiang khan ka pui phawt a ni mai. Chutiang chu a ni a, mahse Pathian rem a tih loh vangin zela ka tang ka tla chhe vek a, ka hming chhia a, a hun lai khan chanchin thar lar ber ber a Zonet LPS te Vanglaini chanchin bu lar lar a te chhe zawngin Min lo ti eng lo ta ni maw? Khami Central Jail a i luh kha maw? I lar vang lai tho nge i lar chuai tawh lamah? Tlem chuan a chuai deuh tawh. E tah chuan i luh ta chiah a, i awm rei em Jail ah? Rei lo Pathian zara thla thum tha ka awm. Ka van nei a, mi pahnih kan nia maw? Ka thianpa kha tang rei. E chuan i chhuak a? Ka chhuak a, chutah pawh ka la sim duh chuang lo. Kan la khawih leh champhai te khan min man nawn leh a maw? Ai tam zawk. Tah chuan i tang leh tho em? Tang lo kha mi tum chuan maw? Min min lo man tir zel a maw? Aw aw. Chumi tuma min man tir tu chuan he pa hi chu ama tan ka tai lo tih khan hre chiang a ni chu maw? Aizawl atangin kan chho a, keima ta pawh la mi ta han la a ka tia commission bei vel mai mang kha kan nia. Mar chu keima'n ka hria a, ka be pawp a. Tiang khan an ni khan mantu te an lo be fel sa vek a kan hriat lovin min man a ni mai. Tah khan hei chu chhuah ro a lo ti a nih ka ring min mantu te khan maw ka rin dan a nih chu. Khan hausak ka tumna kha chu tlawlh ta a Pathian duh loh zawng hei kut tling lo maw sorkar khawtlang kohhran mi tam zawk pawn a an duh loh kut tling lo hmanga inhai vur inlak lan intih ropui. Short cut lutuk a hausak tum kha Pathian a phal lo tih hi lo hre thar teh u. Chuan keipawh min thiat darh vek a khu ah lei hnuai ah ka awm ta ka awm ta a chuta tang chuan Pathian kan bel leh phawt a nih chu maw. Pathian rawngbawlna lamah te theih tawk in langsar loin ka kal ka kal ve a hla te kha rawn chhuak ta a ni. Pathian hla. Aw, pen chhuak ru, pen chhuak ru, Lalpa tan hian pen chhuak ru, Abraham a thla ten chanchin tha an hriat theih nan, a ang chhunga mitin an len nan, muang lovin Lalpa tan i thawk ang. Pen chhuak ru tih hla te kha a rawn piang ta. Kha hla atang khan Thangkura zawngte he miten min siam sak ta a ni maw? Chuanin YouTube kha engtin nge engtin te nge rawn luh chhoh daih tih kha ka sawi bul deuh a ni chu maw. Thangkura zawng te te khanin hla kha aw khami hla kha ka siam ta video kha a thlawnin kan siam sak ang che an tia fapa kha siam thiam awm ta maw Thangkura zawng te fapa kha chuan min siam sak ta khat atang khan kan titi kan titi na velah e kan thianpa YouTube Siam ro ah awm alawm ama channel ah te youtube ah kan dah ang a a tia maw LPS ah te pawh keiman ka tihpui vek ang che min ti ta maw an ti khanin min siam sak a LPS ah te pawh kan dah ta in ka hria kha hla kha maw chuanin youtube ah te kan dah ta i duh chuan youtube channel ah nangmah pawn siam la siam har lo phone atangin A siam thei a, mahni pawn YouTube channel chu a nei theih alawm. Tiang vel khan min kawm hmuh ta YouTube tak chu ka nau ka chhang chhang leh hian min siam sak ta. A tirah chuan rawngbawlna lampang hlir kha content ah ka hmang a maw. Hlawhtlin a har khawp mai ka tiang kha chu maw. Kan ti kan tia YouTube chu ka lo khawih tan a bul ber chu. Ka tumna chuan rawngbawlna in hmana rawngbawlna pawh mithi te kaihthawh damlohna tuar zawng zawng te tih dam vek tawngtaina atanga dam tir vek rawngbawl tu ropui tawrawt lutuk a aw chhuah kha ka tum aw mahse Youtuber ah khami atang khan Youtube ah Thangkuar zawng te min kawm hmuhna atangin tian ka kal ta. Atang khan kan tui chho leh ta viau ta mahnia khan tuina at chilh duhna at chilh tui chilhna kha a lo awm chho ta Youtube ah pawh maw Hange lunglen tlang khi i hria em aw tawngtaina an tih Prayer Mountain an tih khi khiang atang kum khat lai mai Ka han in khung hrang a maw? E, kum khat a. Aw, ka riak tawp khi lai khianin. Tiang khan ka tawngtai Bible ka chhiar a. Chu chu ni mai, mi zawng zawng tan te ka tawngtai a maw? I va lo bei nasa ve chu lai chu. Khatiang khanin ka tia. Mahse, kha lo lam chuan min hruai ta daih. Tunah hian maw Pathianin ka tum kha tih laia ka tum chuan khami hall ah hetah Zodin TMF ho hall, Zodin Cinema Hall hluan luh lai te pawh khan thla engemaw zat ka riat si la maw? Ka vak vai ta Pathian thu kha ka at chilh engmah Driver ni thin kha driver hna pawh thawk lovin zawng zawngin mi a angin ka awm a, Pathian thu chhiar leh by heart tawngtai kha ka hnapui ber a ni tawp mai. Mi pawh hi biak ka duh lo, titi pawh ka duh lo, Pathian thu Thil tha, chanchin tha kan sawi dawn a nih loh chuan tumai titi pui pawh ka duh lo a hun lai khan maw? I tawng tlem awm. Tawng ka tawng ngai lo, ka tawng vak ngai lo. Min min biak ten ka haw thei lutuk. Tawng ka duh lo, Pathian thu kan sawi a nih loh chuan rawngbawltu hlawhtling thil tih theihna nena khatiang tihdam theihna nen A pen chhuah kha ka tum ber chu a nia. Piangte hian ei thei vak lo mahse a tui tui ka neih ang kan chhawp ve hrim hrim ang e hei apple. Chip deuh in thial ila khang chu a pawi lo maw hei hi chu a dan a dang eng nge ni amah hian thil chak deuh awm a maw. Aw balhla chu chak alawm. Chu chu a ni ta a youtube hi kan han khawih a Pathian zarah. Keimah beisei ang, beisei phak bakin ka hlawhtling tawh. Aw, aw. Pathianin hlawhtlina min pe mek tawh, ka atchilh bawk a maw? Nia. Hei thil eng eng emaw pawh hi news te hi awm ta se a hmunah zel kan va kal chilh a maw? Hmunah kan va kal a theih chin chinah a remchan dan ang zelin a hmunah Chinchang hre deuh awm mi te report min pek sak theih chuan tiang khan kan han ti a maw thiam ang tawk chuanin. Ia hei pawh hi kan tui vang a nia, kan tui chilh vang a nia maw, kan at chilh vang a nia, vang a ni han ti ila aw a ni pakhat a. Taimak vang a ni e, takah chuan. Chu chu a nia tunah hian i chin a ka sawi. Tum dang i nei leh ta a. Tum dang ka nei. Youtuber hian khawvel hi khar ka tum lo. Hman ral i tum lo. Chu chu ka sawi chuanin an nuih a za dawn lutuk. I sawi duh bawk si lo a, kan indawp chhuak lo mai anga, indawp lui lo mai ila. Kum Pathian zarah kan dam ang a. Tun hma kha chuan kum sawmruk te chuan thih hun emaw kha kan ti thin. Tun hma khan tunlai kum sawmruk Pa hi chu maw an la va lai lutuk aw kha kha ni tlat chuvang chuan kan la nau dawn lutuk sawmli sawmnga sawmruk chho ah pawh maw a dik chiah ka sawi tawh nia ka nih tum hi a la tlai lo ka tih nan chu maw tlai awm lo tlai awm lo hei vawiinah Piangtea ka thianpa Piangtea Piangtea chu a fak awm a a taimakna ropui a lo subscribe zel teh u mi taima youtuber Mi taima hi an ngaihsan awm a, beng an ti var a, mit an ti tlai a, a hmunah kal chil char char a ni a, a inpe deuh tawp hrih a tunah phei chuan chu chu Piangtea kan fak duh a. Hei vawiinah a rawn leng lut hlawm mai a, min rawn tlawh ka lawm hle mai a, mahni lawkah dam lo a, Mahse hei a lo zia deuh tawh Pathian zarah dam tha chho ve leh tan tawh dam zel tur pawn duhsakna kan hlan a tin nupui hi a duh lo a ni bik chuang lo va. A la tawng fuh remchang lo a, nula te, nuthlawi te pawh aniang fel tak tak te u, Piangte hi pasal tlak a ni. A tawp nan enge sawi ve dui nei. Kan lawm a ni mai engkimah Pu MK a kan va leng a, hei tha takin min lo dawng sawng a, kan han titi tuna kei tehlul mai min lo titi pui duh a, ani chungah pawh. Kan lawm em em a ni tih kha kan thununung ni se kan lawm e. Bye bye u.